Sermon 21 na thupui atan tawngtai chungchang tih a ni ang. Bible chang thlan Matthai bungruk chang khat atanga chang 15 i lo chhiar ang. In thil tha tih te mi hmuh atan mihring mit hmuha ti lo turin fimkhur rawh u. Chuti lo chuan in pa vana mi hnenah chuan lawmman in nei lovang. Chuti chuan mi hnena eng lo i pekin mi vervek ten mi fak an hlawh theihna tura inkhawmna inah te kawtthlerah te an tih thin ang hian i hma tawtawrawt ham tir suh tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chuan hmu zo tawh. Nang erawh chuan mi hnena eng lo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se, i eng lo pek chu a rukin a awm theih nan. Chutichuan i pa ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Tin, in tawngtaiin mi ver vek te angin in ti tur a ni lo. Miin an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler pengah te ding chunga tawngtai an ngai na si thin a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chuan i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la, i pa a ruka awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruka hmu thintu chuan a rul ang che. Tin, in tawngtaiin Zentel te angin sawi nawn mai mai suh u, an tawngtam avangin hriain an ring a ni. Chutichuan anmahni angin awm suh u. Amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutichuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa van ami, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan tiangin lei amin ti rawh se. Vawiinah kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te Kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlemna min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che, tiin. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana miin a ngaidam veng che u. Nimahsela, mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lovang. A thute Lalpan mal min sawm sak rawh se. Thuma hruai kan sawi hmasa ang. Bung hmasa ti ila, Mathai bung nga ah khan Isuan chhungril sakhaw nih phung hrang hrang a tarlang tawh a. Isuan Kristianna dik takin nun a khawih danglam dan leh Pathian mithmuha thianghlim tur chuan tumna thianghlim leh rilrua duhna thianghlim tak a phut thu a sawi a. Rinna nunga Isua vawn avanga lo luang chhuak mihring chhungril rilrua hriatna leh phurna te chu a that thu min hrilh tawh a. He bungah hian kan thil tih te chu tum tha tak nei an nih phawt chuan duhthusamin tha tawk lo deuh pawh ni se Pathian pawm tlak a nih dan min entir chhunzawm ta a ni. Isuan tumna tha tel lova thil tha tih ngawt chu Pathian lawm tlak a ni lova, rilru dik tak pua thil tih erawh chu lo bei tham deuh pawh ni se a hlut zawk zia a puang ta a ni. A hmasa berah Sakhaw thil tih te chu tumna thianghlim atanga rawn piang a nih ngei a tul thu min entir a. Sakhaw thil tih thenkhat te chu entir nan tawngtaina leh chawhmei te hi Pathian tih vanga thil tih te an ni a. A dang rethei te hnena thil pek te ang chi hi chu rethei khawngaihna thil tih te an ni thung a. Isua thusawi zawng zawng te hi he thil tih chi hnih nen inham tawng vek an ni. Khawngaihna thil tih pakhatna, Mimalin khawngaihna avanga a thil tih a hmasa berah Isua'n khawngaihna thil tih chungchangah heti hian min fuih a, In thil tha tih te mi hmuh atan mihring mit hmuha ti lo turin fimkhur rawh u, chuti lo chuan in Pa vana mi hnenah chuan lawmman in nei lovang. Mathai bungruk chang khat en ila, sakhaw thil tih tih thupui hmanga thu kan sawiin khawngaih thil pek tih hian kan vengten an taksa leh an thlarau nuna an hlawkpui tura an hnena kan thil pek zawng zawng te, kan thusawi te leh kan thil tih te hi huam vek sela. Entir nan, sakhaw thil tih tih hian rilṭamte ei tur pek te, silh leh fen inbel tur pek te, mikhual lo thlen te, damlo leh lung intang te kan te, lusun te hnem te, hriatna tlachham te lehkha zirtir te, mi suaksual te zilh hauh te, thil tha tih te chawh phur te leh thil dang tam tak a huam vek dawn a ni. Mahni ropuina zawng suh. In thil tha tih te mi hmuh atan mihring mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u. He thuah hian Isua'n mi mit hmuh a thil tha tih chu a dem a ni lo va. Eng rilru puiin nge an tih zawh fiah a duh zawk a ni. Mi thenkhat chuan tum pahnih neiin an ti pawh a ni thei e. An thil tha tih te chu anmahni ropuina leh Pathian ropuina atana tih an rilruk thei a ni. Mahni mimal ropuina hi chu dah that a va tul em? Midangte fak duh vanga thil tih reng reng chu khawgaihna thil tih a tling pha lo va. Mimal ropuina zawng i nih zawngin i thil tih chu Pathian ropuina atana thil tihah chhiar tel theih a ni tawh lo. Pathian chuan a pawm lovang che a, a hnehna ta lawmman dawn tur reng i nei lovang. Mahni infak suang che. Chutichuan, mi hnena englo i pekin mi vervek ten mi fak an hlawh theihna tura inkhawmna inah te, kawtthlerah te an tih thin ang hian i hmaah tawtawrawt ham tir suh. Heta inkhawmna in tih hian mipui vangtlang punkhawmna ang chi, mi tam tak punkhawmna bazar te leh vangtlang inhmuhkhawmna ang chi hi a kawk a. Hetianga mipui vangtlang pungkhawm zinga langsar taka thil tih hi a bik takin Farisai ten an ching a. Retheite hnena thil an pekin mipui pungkhawm hmaah mahni inchawimawi leh infak nan an ti thin a, chu chu an tih tawh thin dan tlangpui a ni. An thil pekte dawng turin retheite an kokhawm thin a, mahse an tum chu Vangtlang hmaa invawrh lar a ni zawk. An tiang chuan ti ve lul suh. Mahni infak suang che. Tul hauh lova intheh lar tum suh. Pathian chu fakin awm zawk rawh se. Mipui hmaa nangmah chawimawiin i awm zawk a nih phawt chuan Pathian chu i chawimawi lo a ni. Langsarna hi pumpelh rawh. Nang erawh chuan mi hnena englo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se. Heti hian sawi dan dangin sawi la, i thil tih tur a dal lohna turin. Thil tha chu a ruk tak meuhin ti ang che. Midangte tanpui hi a la awm zel dawn a, vangtlang hriat lova thupsen pawh a ni lovang. Thil pakhat dik ngeia i hriat chu i tih dawn chuan chutah a ruka thil tiin awmzia a nei lovang. Dik taka i tih phawt chuan vangtlang hriat chu hlau suh ang che. Nimahsela, invawrh lar tumin ti suh ang che. A ruka tih theih zel tum ang che. Chutia i tih chuan midang hriat lova i ti a ni. Tichuan i pa a ruka hmutu che chuan lawmman a peng che. I dam chhung ngei pawhin Pathianin lawmman chu a pe thei che a, he khawvela mi tam tak te hi mal a sawm tawh thin a ni. Chu chauh chu a ni mai lo. Rinhlelhna hlim tlaiin thla a zarna piah khawvel lo la awm turah chuan mi thianghlimte leh vana ngel ho hmaah hmuh theihin lawmman a pe dawn che a ni. Pahnihna, tawngtaina. Pathian ṭih vanga thil tih. Tunah chuan khawngaih thil tih atangin Pathian ṭih avanga thil tih, Pathian ṭih vanga tawngtaina chungchang min zirtirin a luhchilh a. Tin, in tawngtaiin mi ver vek te angin in ti tur a ni lo. Min an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai an ngai na si thin a. A awmzia chu ver vek taka tawngtai lo tura fimkhur tur leh ver ther taka tawngtai lo tura inveng tura zirtirna a ni. I nihna ni hauh lova i hriat chu ni-ah inchhal suh. Tawngtaina chu Pathian hnena kan thinlung hlanna a ni a. Tawngtaia kan chham zawng zawng pawh hi Pathian hnena inhlan a tel lo chuan vervekna hlir zu nia. Chuvangin i tawngtai dawn apiangin Pathian hmuh chu i tum ber ni se. A hnenah i thinlung hlan la, i nun pumpui chu ama tan pe rawh. Mi ver vek te chuan min an tawngtai lai an hmuh theihna tura inkhawmna inah te, Kawtthler pengah te ding chunga tawngtai an ching a, chutiang chuan an tiangin ti ve suh. An tum ber chu sakhaw mi hmel taka lan chhuah a ni si a. Pathian hnen atanga lawmman beisei engmah an neih ve phak loh avangin anmahni lo thlirtuten sakhaw mi ang taka an lo hmuhna bak chu lawmman dang an nei lo ve. Mahni hmasiala tawngtai. A dik tak chuan tawngtai ve si a, mahse Pathian hnen atanga malsawmna kan dawn loh chhan tam tak a awm. Sum leh pai lama hlawk beiseina rilru pu a tawngtaina hian tawngtai hlutna a ti bo zo va. Mahniin kan tawngtai emaw, vantlang tawngtainaah kan tel emaw, retheite kan tanpui emaw pawh ni se, mahni hmasial zawnga tawngtaina reng reng hi Pathian pawm tlak a ni lo. Pathianin amah tih ropuina tura thil tih a nih loh chuan chutiang chi reng reng chu a hua a. Tum tha lo tak nei ran chung pawhin thil tha anga lang chu a tih thei e. Nimahsela chutiang thil tih chu mite mithmuah tha hle anga an lan laiin Pathian mithmuah chuan hlutna reng an nei lo a ni. Mimal tawngtaina. Nang erawh chuan i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la, i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Mipui vantlang Pathian biaknaah telin, mipui zingah Pathian hnenah tawngtaiin Pathian i fak thei e. Nimahsela, Pathian hnena dil duh bik i neih hun chuan, chhun pawh niin zan pawh ni se, i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar ang che. A ruk tak meuhin tawngtai la, a ruk a nihna aiin tawngtai chu a pawimawh zawk a, a ruka tawngtai remchan lohnaah pawh i tawngtai thei tho bawk a. Chutichuan, i pa a ruka hmutu che hnenah chuan tawngtai la, ani chuan a rul ang che. Awmze nei lo chham nawn suh. Tiin in tawngtaiin zen tel te angin sawi nawn mai mai suh u. An tawng tam avangin hriain an ring a ni. Tawngtaina awmze nei lo, hriatthiam hleih theih loh te hmang fo lo la. Tawngtai rei thei nih duh vangin chham ngai chham nawn kual ching suh. I tawngtaina a hlawhtlin leh tlin loh chu a rei leh rei lovah a innghat lo a nia. Hei hi ring lo mite tih dan zu ni zawk a. He thuah hian Isua'n kan tawngtai chu a rei leh rei loh hriat a duh a ni lo va. Rei zet awmze nei lova tawngtai leh awmze nei lova chham teuh chu a dem a ni. Chham ngai chham nawn fo pawh a dem a ni chuang lo. Isua ngei pawhin Kesmani huanah a chham ngai chiah a chhamin vawi thum a tawngtai a ni. Nimahsela a dem tak chu ringlotuten awmze nei lova an Pathian hrang hrangte hming lama chham kual dup thin anga chham ve hi a ni zawk. Chutiang bawk chuan Kristian thenkhatte meuh pawhin an chham awmzia pawh chiang kuang taka hre lovin an chham ve thin a. Thenkhatin Pathian beng a thlen ringin rei zet tawngtai te, hnawk thei ang bera chham kual te an ching a. Mahse, chutiang chu Isua'n a hnawl a ni. Hengte hi ngaihdan mawl mang leh puithuna at thlak an ni a. Kristiante chuan chanchin tha eng la hmu ve ngai hauh lo te tih tawkah dahin kalsan zawk rawh se. Pathianin a hre sa vek tawh. Chutichuan, anmahni angin awm suh u. I tawngtaiin Pathianin i mamawh chu a la hriat rih loh vanga a hnena hriattir tum ang hrimin tawngtai suh. I thinlunga i duh takzet chu enge a nih? Chiang lehzualin infiah la. I duh chu nangmah zawk kha inhriattir zawk la. Englai pawha i dil aia nasa zawk Pek che duh reng Pathianah chuan innghat thlap thei turin awm zawk ang che. Chutichuan, Pathian i tana thil tha pek tura a buatsaih chu lungawi taka dawng turin i inpeih tawh zawk dawn a ni. Pathumna. Lalpa tawngtaina, entawn tlak tawngtaina, tawngtaina nihphung dik tak min zirtir hnuah Isua'n entawn tlak tawngtai dan tur min pe zui nghal bawk a. Chanchin tha Mathai ziaka a lan dan chuan, Chutichuan, nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, tiin Isua'n min hrilh a. Luka ziakah erawh chuan, In tawngtai chuan heti hian tiang che u, a ti thung a. Luka bung 11 chang hnih en la. Hei hi Lalpa tawngtaina kan ti mai thin a, kan tawngtaia kan hriat tur a fun kim tha hle. He tawngtaina hian a fun kim khawp a, Pathian hnena kan mawh dil belh tur emaw, kan duh zawng zawng pawh a keng tel vek bawk. Pahnihna kan duh zawng zawng pawh a keng tel vek bawk a. Pathian ropuina tura thil tih zawng zawng a tel a. Kan mamawh min phuhruksak tur zawng zawng pawh a kim a. Lei leh vana nungchaleng zawng zawng te tan pawh a huap vek a ni. Han ngaihtuah chiang ila kan tawngtaina te hi kan rilru duh zawng fiahna tha tak a lo ni thin a. Tawngtaia kan dil loh thil chu engmah kan lungkham tur a ni lo. Thil pakhat khat tana kan tawngtai theih lohna nana chuan kan lungkham tur a ni lo a ni. Pathumnaah, he Lalpa tawngtainaah hian Pathian leh mihring chunga kan tih tur leh kan mawhphurhna zawng zawng pawh a tel. Lalpa tawngtaina hian thil thianghlim zawng zawng te, Pathianin mihringte tih atana a duh zawng zawng te, Pathian min hmuha lawmtlak thil te leh vengte kan tanpui dan tur thlengin min zirtir a ni. Lalbiakna zirchianna, Lalpa tawngtaina hi thuhmahruai dilna leh thutlangkawmna tiin then thumin a then thei a. Thuhmahruaia kan Pa vana mi tih hi Lalpa tawngtaina lungphum laipui chu a ni a. Hei hi Pathian hnena kan tawngtai hma leh kan tawngtaina min lo ngaihthlak sak hma atanga kan hriat hmasak tur chu a ni. Pathian pawmtlaka tawngtai dan tur kan hriat theihna turin engtiang rilru puiin nge Pathian chu kan belh dawn tih min hriattir nghal bawk. Kan Pa, Pathian chu kan Pa a ni a, a fate chunga tha em em leh hmangaihna nei tak a ni. Hei hi a hnena kan tawngtai chhan hmasa ber leh pawimawh ber chu a ni. Pathian chuan mal min sawm a duh a, a malsawmna dilin a hnenah i tawngtai ang u. Ani chu kan Pa min siamtu chu a ni. Lei vaivut atang ngawtin mihringah min siam a, nunna thaw chu keimahniah a thaw lut a, minungah min siam a ni. Chuvangin, kan mamawhte chu a hnenah i dil ang u. Kan dilnate chu a hnial dawn hauh lo a ni. Kan Pa chu min vawng nung tlattu pawh a ni a. Ama siam minung kan nih tan ni atangin ni tinin kan mamawh te min pe zel a. Mit khap kar tin hian a hmangaihna chu kan chang a. Hlauhna nei hlek lovin amah chu i bel ang u. Tichuan a khawngaihna kan dawng a, kan mamawh apiang min min pe zel turin a khawngaihna chu a tawk a ni tih kan hmu ang. Hebrai bungli chang 60. A pawimawh ber chu Pathian chu kan Lalpa Isua Krista Pa a ni a, ani chu amah ringtu zawng zawng tan Pa a ni. A khawngaihna nasa tak avang chuan mi zawng zawngte chu Isua Krista avangin inremin a siam a. Rom bung thum chang 24. Pathian chuan kan sualna zawng zawng min ngaidamin kan natna te pawh min tihdam sak a. A fa min pawmin a Thlarau Thianghlim chu kan thinlungah a chentir a. Thlarau thil tih theihna avang chuan Pa, ka Pa tiin min kohtir thin a. Galatia bungli chang ruk nun thar tawih ral thei lo leh chuai thei lo min pe bawk a. Petera thawn khat bung khat chang thum chang li. Chuvangin kan tawngtaina hre turin englai pawhin a beng a chhi tih hriain a hnenah bang lovin kan tawngtai ang. Kan hmangaih avangin a hnenah kan tawngtai a, ani pawhin min hmangaih a ni. Pathian mi zawng zawng te Pa, kan Pa, a zau thei ang bera sawi chuan ka Pa a ni mai lova, kan Pa a nih avangin, Nunna nei zawng zawng te Pathian leh Pa, vantirhkoh te leh mihring te Pa a ni. Greek mite chuan mi zawng zawng leh Pathian te Pa ah an ngai. Lei leh van te Pa a ni a. Lei leh vana awm chhungkaw zawng zawng te Pa pawh a ni. Efesi bungthum chang 15. Mi tumah a thliar hrang lova, a siam zawng zawng te chu a hmangaih vek a ni. Lalpa chu engkim chungah a tha a ni. A lainatna te chu a thil siam zawng zawng chungah a awm a. Psalm 145 chang kua. Amah tilawm bertute chu amah ringa a khawngaihna rinchhan tlat mite chu an ni. Hetah hian Isua vanga Pathian ring tlattute ka kawhtir a, chung mite chuan Isua vangin Pathianin a pawm tih an hria. Chuti kovah Pathianin min hmangaih chuan keini pawh inhmangaih tawn tur kan ni. Johana thawnkhat bungli chang 11 en la. Mi zawng zawng hmangaih tur kan ni. A chhan chu Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuan a nunna an neih zawk nan tih a ni si a. Johana bung thum chang 60 en ila. Ani hi kan biak tur Pathian chu a ni. Kan Pa, vana mi, hei hian Pathian chu chungnung ber leh lalthut phah sang bera awm a nih zia min hriat tir a. Isai bungruk chang khat, bung 40 chang 22. Van leh khawvela thil awm zawng zawng hi a hmu vek thei a. A thil siam lei leh van te a hmuh tlang vek bakah Siam pawh la ni lo thim piah lam thlengin a hmu fai vek a ni. A siam zawng zawng te chu a hria a, a thil siam ten eng nge an tih pawh a hmu vek bawk a ni. Heng zawng zawng te hi tunah a hmu mai a ni lo va, hriat phak loh hun kal tawha thil zawng zawng te chauh pawh ni lovin hun lo la thleng tur zawng zawng te pawh chatuan atan a hmu tlang vek a ni. A ropuina chuan van a ngel zawng zawng te leh mi zawng zawng te chu mak tiin a au chhuah tir a. Pathian finna leh hriatna ngah zia chu a va thuk em! A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em! Rom bung 11 chang 33. Kan Pa, vana mi tih awmzia chu roreltu zawng zawng te chunga roreltu, Lalber te Lalber, chu lal zawng zawng te Lalber, a thil tih theihna ang tumahin an neih phak loh a duh apiang ti puitling thin a ni tih hi a ni a. Thil pakhat khat ti tura thu a pek tawh chuan a takin a rawn lang chhuak nghal thin. Van hi Pathian lalthutthleng a ni a, chutah chuan a ropuina chu chiang takin a hmuh theih. Nimahsela, Pathian chu khawikipa awm a nih avangin vanah chauh lo pawh a awm a ni. Lei leh van hi a ropuina in a khat a, kan Pathian ropui tak chu ropui rawh se. Heng Pathian nihna te kan hriat rengna hian zah taka rawngbâwl fo tur kan nih zia min hriat tir a, zah tak leh lawm chungin a rawngbâwl tur kan ni. Englai pawhin min awmpui reng a ni tih ringin kan thil ngaihtuah te, kan tawngkam chhuak te leh kan thil tih zawng zawngah amah hre rengin kan nung tur a ni. Pathian nunna zawng zawng hnar i hming za awm rawh se. Hei hi Lalpa tawngtaina dilna paruk zinga dilna hmasa ber chu a ni. Pathian hming chu Pathian a ni ringawt a, Pathian chuan a awm ngei zia leh a nihna zawng zawng te pawh amah ngeiin a takin a lantir a. Pathian chu chatuan mi a ni. A tirah Bible-ah awm a ka ni, a ti a, Exodus bung thum chang 14 en ila. A tawpah thupuan bu-ah kei hi a hmasa ber leh a hnuhnung ber, Alpha leh Omega chu ka ni. Lalpa Pathian awm meka leh awm tawha leh lo la awm tura engkim ti theia ka ni tih a ni leh a, thupuan bung khat chang riat. Amah chu thil engkim lo awmna bul leh hnar a ni a, Pathian chu khawi kipa a awm a, engkim ti thei a ni. Ani chu he khawvela thil awm zawng zawng te chet chhuah tirtu bul leh hnar, leilung leh a chhunga thil che vel zawng zawng leh thil inthlak danglam zawng zawng te inthlak tirtu a ni. Nungcha zawng zawng te nunna pe a chet vel tirtu a ni bawk a. Nunna nei reng reng te hian amah lo chuan nunna an nei thei lo a. Pathian thil tih theihna tel lo chuan anmahni ngawtin an awm reng thei bawk lo. Pathian chu finna famkim nei a ni a, a finzia chu lei leh van a siamah te hian hmuh theih a ni a. Pathian chu pathum pumkhat Pathian a ni a, pakhat pathum pawh a ni bawk. Pathum pumkhat a nih zia Bible chang hmasa berah Pathianin a siam tihah hian tih lanin a awm, Genesis bung khat chang khat. Hebrai tawngah chuan he a thil siam chungchangah hian Pathian hming chu mi tam, hming khat aia tam, plural, in a lang a. Thil tih sawina vapah erawh chuan mi pakhat thil tih ang chiah hman a ni thung a ni. Zawlnei te leh Apostol te lehkha ziakah pawh Pathian chu minung pathum thil tih erawh chu thuhmun leh pakhat chiah nia tarlanna kan hmu chhunzawm bawk a. Pathian chu a fir hlak a ni a, a thianghlim pumhlum a ni. Heng zawng zawng zinga pawimawh ber chu Pathian chu hmangaihna a ni. Tawngtaina ah hian Pathian hming chu vawn thianghlim leh zah tur a ni a. Hriatna nei zawng zawng ten Pathian chu a nihna ang taka an hriat theihna turin kan tawngtai a ni. Lei leh vana awm zawng zawng ten Pathian chu anmahni hriat theihna min petu leh chatuana an hmangaih tur Pathian a nih zia hriain Pathian chu chawimawia zah a hmangaih turin kan tawngtai a ni. Pathian chu lal ber a ni. I ram lo thleng rawh se. He duhthu thlenna hi a hma a mi chhunzawmna a ni. Pathian ram a lo thlen theihna tura kan tawngtaina chhan chu Pathian hming zahawmna turin a ni. He Lalram hi kan sualte kan sim a, chanchin tha kan dawn rualin keimahni maltin nunah a thleng nghal a. Pathian ngei chuan amah Pathian leh khenbe a awm a Fapa Isua chanchin chu min zirtir a. Isuan a tawngtaina pakhatah, Hei hi chatuana nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi, a ti a. Johana bung 70 chang thum en la. Pathian chuan mihringte thinlungah a ram chu zawi zawiin a din zel a, pakhat zela an thlarau nun chhandamin a tawpa mi zawng zawng Isua rorel hnuaia an kun hun tur thlengin a ram chu a din zel dawr a ni. Ni khat khatah chuan Pathianin Kristian ni lo zawng zawng te leh a ram te chu Isua hnenah a la hlan ang. He khawvela ram zawng zawng te hian Pathian chu Lalber a nih zia an pawmpui ang a, hetiang a nih tur thu hi Israel leh Mikaten an hrilh lawknaah heti hian an lo sawi a ni. Ni hnungah te chuan heti hi a ni ang a, Lalpa in awmna tlang chu tlang lian chungah te chuan tih nghehin a awm ang a, tlang te te chungah chuan chawi sanin a awm bawk ang. Chutah chuan hnam tinreng te chu an kal nguah nguah ang. Isai bung hnih chang hnih Mika bung li chang khat Paulan Juda te pawh ram dang mite ruala telh an la nih tur thu heti hian a sawi a. Unaute u, he thuruk hi inhriat loh ka duh si lo. Chuti lo chuan in intifing ang. Zentelte famkimna a lo thlen hma chuan Israel mi thenkhatte chungah chawlawlna a lo thleng rih a ni tih hi Rom bung 11 chang 25. Isua lo kal leh dawn. Kan za hnenah Isua chu Lal ber te Lal ber leh Lal te Lalpa angin a rawn inlar leh dawn a ni. Chuvangin, Isua lo kal leh hun tur thlira lo nghak zawng zawng te chuan a khawngaihna Lalram chu a lo thlen thuai a, khawvel ram zawng zawng hi a lak zawh vek a, mi zawng zawngin anmahni Lal bera an lo pawm theuh theihna turin lo kal thuai se tiin an tawngtai a ni. A hming chu an ring anga he khawvel ata van lalrama lak chhova an awm a, vana amah nena chatuana ro an rel hma pawhin an nun chu remna te, lawmna te, thianghlimna leh hlimna tea tih khah a ni ang. I ram lo thleng rawh se tia kan tawngtai hian vana chatuan lalram he khawvela khawngaihna lalram chhunzawm zela a awmna leh Tih famkima a awmna turin kan tawngtai a ni. Chuvangin, he duhthu thlenna hi a hma mi ang bawk khan Pathianin hrehawmna leh sualna, tawrhna leh thihna te ti tawp a. Ama mimal thu neihna hnuaia chatuan Lalram chu din a nih dawn avangin mi zawng zawngin an thatpui tur a ni. Hei hi mi zawng zawng tana dilna a ni. Anglican Kohhran mithivuina lehkhabu-ah he beiseina nasa tak hi heti hian a inziak a, I duhzawng a nih ringin I khawngaih thatna avangin i mithlante tikim thuai tur leh i lalram chu lo thleng thuai se tiin kan dil a. Keini leh i hming thianghlim rinna dika a vuan a, kal ta ten taksar thlarava i chatuan ropuina inpawlna leh malsawmna chu kan chan theihna turin kan ngen a che, tiin Pathian duhzawng, i duhzawng vana min an tih angin lei min ti rawh se. Pathian ram din a nih hmun apiangah Pathian amah ringtute nun chu a chenchilh ang a. Kan thinlung chu Isuan hmangaihna in a luah ang. Chutichuan Pathian duhzawng chu tih a ni zel dawn a ni. He thu hi an hriat phatin mi tam zawk chuan mahni indah hniam a tul thu sawiin Pathianin an tana a ruat chu pawm mai turah an ngai thin. Kristiante chuan Pathian an tana a remruat ang zela awm tura inpeih chu an ti awm tak pawh a ni reng a. Nimahsela, chu chu he dilna thuken laipui a ni lo. Kan tawngtai a, i duhzawng tih tia kan chham hian mahni indah hniama inhnuk dawk zawng ni lovin, che chhuak nun Pathian duhzawng ti tura chet chhuahna chu kan dil zawk a ni. Vana ngelten engtin nge Pathian duhzawng chu an tih? Phur takin an ti a. A thupekte chu an hmangaih a, a sawi apiang lawm takin an ngaithla thin. Pathian duhzawng tih chu an ropuina ber leh an lawmna ber a ni. Chawl lovin a rawng an bawl a, chawlh hahdam reng an mamawh lo. An hun zawng zawng chu Pathian remruat tih puitlinna a awm theihna turin Pathian duhzawng tihna atan an hmang a ni. An mawhphurhna te chu sawisel bovin an hlen a, a ngelte hian sual hum an dai ngai lo va. Pathian nen meuha khaikhin ralah chuan a ngelte pawh an thianghlim lo. Mi thenkhatin a ngelte sawina atan Jopa bu-a ngaiteh thla meuh pawh khian enna nei nem, arsi te pawh a mithmuhah chuan an thianghlim lo. Jopa bung 25 changa tih hi an thur chhuak thin a. Nimahsela hei hian anmahniah thianghlimna an nei lo tih a kawk hauh lo va, an thianghlim ang tih hi chiang takin kan ring. Angelte chu sualna reng nei lo an ni a, Pathian duhzawng ti tura inpumpek engkima Pathian thuawih famkim te an ni. Heti zawng hian sawi ta ila, angelte chu Pathian duhzawng zawng zawng titu, Pathian duhzawng chauh lo thil dang reng reng ti lo an ni tiin kan sawi thei ang. Chu mai chu a la ni lo, angelte chuan Pathian a duh ang chauh lo chuan engmah an ti lo a ni. A ni, hetianga Pathian duhzawng an tihna chhan chu thil dang vang a ni lo, Pathian duhzawng a nih vangin an ti a ni. Thuai tur mihring, Pathian duhzawng chu vana tia a awm ang a, leia miin ti turin kan tawngtai. Hei hi mihring tung chhova piang zawng zawng te hian an pa vana mi duhzawng chu angel ten phur taka an ti anga an tih ve tura ngenna a ni a. Angel te anga chawl hauh lova rawngbâwl ve a, angel te anga sawisel bova ti tura kan dilna a ni. Hebrai lehkhathawn chuan heti hian a sawi. Tin, Remna Pathian, Beram vengtu ropui tak, kan Lalpa Isua chatuan thuthlunna thisen zara mithi zinga ta khuai chhuak lehtu khan, a mithmuha a lawmzawng ang apiang Isua Krista zarah keimahniah thawkin a duhzawng ti turin thil tha tinreng kawngah tifamkim cheu rawh se. Isua Krista hnenah chuan ropuina chatuanin awm rawh se. Tiin Hebrai bung 13 chang 20, 21 ah khan kan hmu a ni. Sawi dan dangin sawi ta ila, keini leh mi zawng zawngin Pathian duhzawng chu kan nun kawng tinrenga ti turin kan tawngtai a. A duhzawng a nih avangin kan ti puitling dawn a ni. Kan ngaihtuahna ah te, kan thusawi ah te leh kan thil tih zawng zawngah Pathian duh anga tih chu kan tih tur awm chhun Kan rilrua kan vei ber leh kan tum awm chhun a nih theihna turin kan tawngtai a ni. Nitin ei khawp chaw. Nitin kan ei khawpin chaw min peng che. Dilna hmasa pathum te kha mi zawng zawng tana dilna a ni hlawm a. Tunah chuan mimal mamawh lam kan ngaihtuah tan ang a. Hetah pawh hian kan tih hi he khawvela Isua kohhran zawng zawng huap tir theih a nih avangin. Tawngtaina chu mahni invoh bikna a ni tur a ni lo va. Chaw hian kan taksa leh thlarauin a mamawh zawng zawng a huap vek thei avangin kan taksain a mamawh chaw chauh a kawk lo va. Petera thawnhnih bungkhat chang thum kan chatuan thlarau nun tan a mamawh thlarau chaw pawh a kawk a ni. Hmasang Kristian lehkha ziaktu tam takin Sacrament-a chhangsem hi an kawhtir thin a. Hetih hun lai hian Sacrament Thianghlim Kristiante tana Pathian khawngaihna dawna hnar bera an ngaih chu nitinin an buatsaih a, an chan thin vang a ni. Nitin, nitin tih hi lehlin dan a awm nual mai. Ngaihdan tlangpui awmze phawk bera ngaih chu nitin mamawh phuhru chaw leh thil dang nitina hawp khawp neih hi niin a lang. Pathian hnena dilna min pe ang che, kan chanpual ni avanga dil ni lovin Pathian chu a that em avangin a hnenah kan dil a ni. Kan thawk lak nana kan hip luh thli pawh hi kan phu lo va, kan kal velna leilung pawh hi kan phu chuang lo va, kan chunga ni lo chhuak eng pawh hi kan phu pha bawk hek lo, kan phu tak chu hremhmun a ni zawk. Nimahsela Pathianin min hmangaih em avangin keinin kan phu hauh lo leh keimahnia kan thawh chhuah theih hauh loh kan mamawhte chu min pe turin a hnenah kan dil a ni. Pathian hnena nitin ei tur min pe tura kan dilin sakuh ser nghah tlawk tlawk a, van atanga ei tur min rawn pe tur ang hrima dil tur a ni lo va. Pathian chuan hna thawka keimahni thawhrah seng anga min pek a duh zawk a. Chutih rual chuan amah chu min petu a nihzia kan hriat chian a duh bawk a ni. Nitin, naktuk lungkham ruai lo turin min fuih a. Hei vang hian alawm Pathianin kan hringnun hi nikhat te tea a then hran thliah a ni. Nikhat leh a tuka ni thar lo thleng tur chu chiang taka a then hranna chhan a awm. Ni thar kan hmuh apiangin chu ni thar chu Pathian thil thlawn pek amah chawimawina ni atana kan hman theih nan a ni. Tlai tina ni a inher liam hi hun binaia kan nitin inher liam zel a ni a. He nitin inher liam piahah hian chatuan bak thil dang a awm lo tih kan hmuh thiam a tha hle. Kan thil tihsualte min ngaidam ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan sualte ngaidam ang che. Pathian vo phalna hi keimahniah a luang lut reng a, sual hian chutianga lo luang lut tur chu min tih tawp sak thin a ni. Tin, he dilna hi a hnua thil awm tur nen a inzawm tlat bawk. Heta dilnaah hian Pathian hmangaihna daltu reng reng dah kiana awm theihna turin kan dil a ni. Kan thil tihsual te, heta thil tihsual tih hian leiba kawk ber. Bible-ah kan sual te hi leiba anga tarlan a ni fo. Thil sual kan tih zawng zawng hian Pathian lakah leiba min neih tam tir tawlh tawlh a, rulh vek min phut ta se engtin nge kan tih tak ang le? Kut ruak ngawt kan ni hlawm bawk si a, kan neih zawng zawng kan tlak ral zo vek tawh a, engmah reng pek tur kan nei lo a ni. Dan angin kan chungah rorel se zawng kut kawl min bun tir a, min ting mittin lung inah min thlak vek mai dawn a ni. Mathai bung 18 chang 34. Kan sualte hian min phuar bet tak meuh a, thirkhai diata hlin ang hlauh kan ni. Sawi dan dangin sawi la kan sualte hi hliam kan tuarna ang a ni a. Khawvel tisa leh ramhuaiin nasa taka a hliam ang hi a ni a, thihpui tlak hliam tawk natna tuar te kan ni. Heng te hi engti kawng mah a pek tlak theih loh leiba ang an ni a. Eng tluk pawhin Pathian chu min ngaidam turin au mah ila, keimahni ngawt chuan engti kawng mah a pek tlak theihna nei lo kan ni. Ngaihdamna tia lehlin thumal awmzia chu leiba ngaidam emaw phuarna phelh tih hi a ni. A pahnih hian kan tan a dik ve ve. Kan leiba te ngaihdam kan nih rualin min phuarna ta phelh nghal kan ni. Pathian khawngaihna avanga kan sualte ngaihdam a nih rualin rinna avanga chhandamna changte zingah dinhmun kan neih nghal a. Sual thil tih theihna chu tih chak lovin a awm a. Pathian duhsakna changtute chu sual chuan a hreng ata a chhuah ta a ni. Paula'n Rom mite hnena a lehkha thawnah, Chutichuan, tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantin reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena awm theihna turin, tiin a ziak a. Rom bungriat, changkhat changhnih, changli ngaihdamna in phut a nei. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan tihsualte ngaidam ang che. He thuah hian Isua'n ngaihdamna in phut a neih thu chiang takin a tarlang. Pathianin min ngaidam midangte kan ngaihdam chuan Isua'n ngaihdamna awm dan pawh a sawi bawk. Mite kan ngaihdam ang zelin Pathian pawhin min ngaidam a ni. Hei hi a pawimawh hlein ka ring. Isua pawhin pawimawh a ti. Chuvangin ngaihdamna hi Lalpa tawngtaina a telh bakah heti hian a sawi nawn leh a, Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana miin a ngaidam veng che u. Nimahsela, mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiatna te a ngaidam bik lo vang, tiin. Pathian chuan mite kan ngaihdam ang hu chiahin min ngaidam a ni. Kan thinlunga kan ngaihdam famkim chiah lova chhungrila thinurna te, khakna te leh huatna te kan la neih ruk cheu chuan Pathian ngaihdamna famkim chu kan chang thei lo ang. Pathianin a khawngaihna chu eng emaw chen kan chungah a lantir anga min ngaidam famkim dawn lo a ni. Kan thenawm khawvengte chu ngaidam famkim lo ta ila. Pathian hnena kan tawngtaina chu eng ang nge a nih tak ang? Pathian chu zah pah lo leh thil chhe ber pawh kan chungah thlen tir turin kan cho ngam niin ka ring a. Pathian hnenah kan zah hian min ngaidam suang che, i khawngaihna pawh kan mamawh lo, i duh leh kan sualna zawng zawng te hi hre reng la, pawi pawh kan ti lo tiin kan tawngtai tihna a ni. Chutiang chuan tih tak zetin Pathian hnenah i tawngtai ngai em? Pathianin nung chungin hremhmunah a thlak rih lo che tih ka hria a. Hremhmun pumpelhna hun tha i la nei e. Muang suang che. Tunah ngei pawh hian mite i ngaihdam tluk chiah Pathianin a ngaihdam che i beisei a nih chuan i beisei ang chuan i awm ang. Mite i khawngaih chuan Pathian pawhin a khawngaih ang che. Thlemna. Thlemnaah chuan min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Heta thlemna tiin a kawh tak chu a awmzia chu fiahna eng pawh tihna a ni. Tunlaia thlemna awmzia kan hriat dan chu sual hum dai tura thlem thluk tih hi a ni a. Nimahsela a awmze zau zawk a la awm cheu mai. Isuan kawhtir pahnih neiin a hmang a. A awmze zau zawk chu thlemna tuar hram hramtu chu a eng a thawl e. Fiah a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a, tih hi a ni a, Jakoba bung khat chang 12. Hemi hnuah hian a awmzia zim zawkin a rawn chhunzawm leh nghal vat a. Tuman thlem nan tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hipa an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Jakob-a bung khat chang 13 atanga 14 ah khan kan hmu thei ang. Himdam taka kan awmna Pathian laka tihhlata kan awmin sangha lena an awh ang maiin kan awm thin. Chutianga tihhlata kan awm a, awha kan awmna chu thlemna dik tak chu a ni e. Thlemna chuan chhumpui angin min chim a, kan nun pum chu hliah thimin thimna laka chhuak thei lovin harsatna tawp khawk min tawh tir a. Hei vang hi alawm, thlemnaah chuan min hruai lut suh la tia kan tawngtai thin ni. A awmzia chu Pathianin sual hum dai turin min thlem a ni lo. Chutiang thlemnaah chuan min hruai lo tur, tawk lo turin kan tawngtai a ni zawk. Misual lakah chuan min chhandam ang che. Kirik tawnga minung, person, he khawvel sualna lal. Thuawih lo fate hmanga hlawhtling taka hnathawk thin a kawk a. Chuvangin sual lakah min chhandam ang che tia lehlin aiin a duhawm zawk a ni. Pathiana rinna nghat tlat tute chu a lakah hian ven himin an awm. Setanan a bei fo thin ang. Nimahsela anmahniin Setana hneha awm an duh a nih loh chuan a hneh thei ngai lo vang. Eng emaw chhung chu a nghaisa thei e, nimahsela Pathian chu an lama a din tlat avangin a ti chhe thei chuang lo va, a tawpah Pathianin a chhan chhuak leh thin a ni. Aw Lalpa, thlema kan awmin kan do zawh loh thlemna kan tawn phal suh la, Setanan min man theih lohna turin tlanchhuahna min siam sak ang che. Pathian fakna kut ziak bu thenkhatah chuan ramte thil tih theihna te, ropuina te chatuana i ta an ni si a. Amen tih hi belh a ni. He Lalpa tawngtaina tawp kharna hi a chang chuan Pathian fakna an ti thin. Hei hi urhsun taka lawmthu sawina Pathian mizia leh a hnathawhte pawmpuina a ni a. Lalram, Kingdom, chu i ta a ni tih hian lei leh van zawng zawng Pathian ta a nih zia a kawk a. I ram chu chatuan ram tur a ni a, i thuneihna chu chhuan awm chhung zawng zawngin a awm reng ang. Psalm 148 chang 13 Thil tih theihna tih hian Pathianin lei leh van chungah ro a rel a, a duh ang anga van leh khawvel chhunga a thil tih zawng zawng a kawk a. Ropuina tih hian Pathianin a thil tih theihna a siam nungcha zawng zawng te leh hmakhawsang atanga thil mak tih zawng zawng te avanga a thil siam zawng zawng ten an chawimawi a beiseina a kawk a. Chatuana i ta an ni si a, Amen tih hian chutiang chuan chatuanin lo ni zel rawh se tih a kawk a ni. Amen.